kan channel min lo ngai hlut saka min lo clear sak thin tu zong songte in zawain chibai thami ka bu ka chu tuntuma movie kan thlir haule tur hi koma ti ani a mihring te hi kan dam lo hian kan pan masak ber chu doctor an trina kan na te ti dam bai saya kan pan thin doctor te ngai mai hian kan nun na min lak sak tu te lo ni tamai se tunge kan rin ngam ta kang le tuna kan movie thlir haule tura hian dam doi in pakhata dam lo te chu doctor ten zaifu lo anga in soin sum hu na na an man dan kan thlir haule don ani movie in tran na suizeni lo langin ani hi Boston dam doi in pakhata doctor na chel mek ani a suizeni bialpa ma ka po chu dam doi ina chuan thok ve in an pahni chuan apartment pakhata an cheng duna suizeni chuan nilenga an hun dam doi ina an man hnuwa aril ruti thoven nan tlaya lamzirna skula kalin alam thrina lamzirna atanga achhar athian nu nancy chuan naw pa in naw te nei chu ala du lo awangin apasal hriat lovin anaw pai lai chu ti tlak adu thu suzeni chu ahrila suzeni chuan nancy naw pai chu thakhat bak alani lo awangin naw ti tlak chu thil hlom ani lo thu alo hrila suzeni thu soya wang chuan nancy chu ril ru ha dam takin naw ti tlaturin suzeni thona dam doi ina chuan akalta a in zaina ruma nancy chu hruain doctor ten ka hikna in an chiwa te chuan anaw chu an ti tlak sakta maktak main hrisel tha em thin nancy chuan zai ha to lain abp chu alo hniam em tamaya doctor ten anti turang ang anti zo vek to hnu pon nancy chu ala har chuak thei tlat lo mai suzeinin athian nu ni khoshelawa chu lo tlo in a khongai hle a engma nat na nei sa po ni lo nancy chuan in zaina hote amma chona hetianga abp ahniam tamai chu mak ati in medical report te chu a check sakta a medical report a en chuan nancy in natna san pa engma nei lovin a in zaina po tluang taka kalpuya ni si a chutianga a har chhuwa thei mai lo chan chu mak ati ta hle atuka suzeni chu a thona dam doi in lepa kalin laboratory doctor chu mu in nancy test tu avazota nimasila doctor chuan nancy test na report engma lepa a omlo thu in alo changa doctor dang avazo le pon eng information ma shil phal ani lo thu in an lo chang le bok ti chon suzeinin kumsom kalta atanga tun thlenga peisian zai hlo tling lo ho zong zong li chu en chuak thei sha min chung zinga mi som chuang lai chu taksalama har sat na le hrisel lo na engma nei lo an ni ti hre chuaka suzeinin thil a chui thu chu head doctorin hre chuakin a kebina a koluta head chuan suzeini hneina a thil chui lai chu bansan wat turin thu ape a ati top wat lo chuan har sat na lian tak atok theiti in avozui bok suzeinin a hna chu chan mai a hlo awangin a thil chui lai chu bansan ru in a real ru halu tuk chok jang khainan therapist doctor avarona doctor hneina a real ru ha na zong zong chu a hril fai ta kela doctor chuan suzeini hneina a thil boi pui chu thil hau tak ni in chui zui reng po atan a that lo thu in a hrila damdoi ina chuan kumkha chunga po mi sing thum aya tamma ten zai an tok thina chung zinga tunge zai sual le sual lo chui chu thil a thak tak ni in a hril bok suzeinin doctor thu soi chu ngai poi mo du lovin a thil chui lai chu a ruk thei ang pera chhun zom zel ala tum le ta a ni engmo zat aral le nuwa ni khat chu in zaina ruma mi pakhat zaile ni in ani po chu an zai zo a har chuak theilovin an conscious sin a om le a suzanin chu thu a hriat chuan angai chu a thalo le zuala avoi khatnan abialpa ma ka hnena thil engkim chu a hril ta a nima sela ma ka chu makti ang poina om der lo mai suzeni hnena hengte hi chu thil thleng palve thayalom alo ti sam eta a hnuwa
Suzanne chu chiumut na dam doi specialist Dr. Georgian Nena kalin chiumut na dam doi hian mi risel na pa ngaya har sat na le side effect athen thayem ti in azota Dr. Georgian Suzanne thirsia tu chu lo hrethiam ngalin Suzanne Nena khangdam lo unconscious sa omta te kha doctor in anglo vekin zain natna engemo an nei veka chu wanga unconscious sa an ni ti in alo hrila Suzanne Dr. George Nena khang patient ho report kha kalo en thayangem ti in adila nima sela alo rem ti chuang lo annuwa makan Suzanne chu mu in Dr. George chu thuzot fia photo alo turle mel ma asiam lo turin a hrila Suzanne chu abeidong ta hle atuka Suzanne chu athia nu nan si tlo turin avakala nima sela athi to thu an lo hril tamaile tuna postmortem tura shoi mek ani ti in an hril nge chu vele Nancy and postmortem na room lama chuan tlan phayin chuta doctor lo om chu wa mu in doctor Nena mihring dam thapa ngai reng hi test na alang thei mai lo turin dam doi manga unconscious da thei ani mt in azota top maya chuta doctor Chuan dam doi chi khat carbon monoxide hi mihring taksa a ka lu ani chuan reitak unconscious in an om thaya test mangpon hriat mai thei a har le trin ti in alo hrila sin dot le a damdoi inami senior doctor pakhatin maka chu kebina kaulutin abialnu Suzanne investigation ti lai chu bansan tura hril turin ati hlotin sak thei chuan doctor dangte po achunga lomin ani na chu akai san pha theyang ti in a hril bok head doctor harsa lo langin Suzanne chu a mu hnuwa kar khat chung ha chol turin chol alo pe a ma kapo ina ho in Suzanne Nena inti hlimnan kar khat chu khopona zin puya du thu hrilin an pani chuan an zin khothong dun ta a hun nuam tak mang dunin kar khat nuwa an kholama an let le lai chuan kalkonga Jefferson Institute signboard lo in tar chu Suzanne mu in ma ka Nena Institute a kalpui turin angena makan a motor chu tranin chutlai hmuna chuan a kalpui ta Jefferson Institute chu mun fal taka omni in a hmun anwa thlen chuan maka chu motor chunga omin Suzanne chu ama chawin Institute chunga chuan lutin chutlai hmuna nurse pakhat om Nena head doctor a hmudu thu a hrila nimasela nurse chuan an head chu ala boilu tuk thu alo hrila Suzanne chu lungnur takin alet le ta atuka Suzanne athona dam doi ina avakal chuan workers pakhat nen in tokin chupa chuan Suzanne Nena athel chui mek chungchanga thelpoimo takril adu thu soin zana maintenance room a chuan in mu puya asoma nimasela zana workers pakhat chu tu emo hian electric shock mangin alo ti hlum dai maile ahnu loka Suzanne maintenance room a workers pakhat mutura akal lai chuan damdoi ina room om ve ngai ti po a hriat lo room pakhata doctor pakhat alut lai hi awa mufu hlol maile Suzanne chu room a chuan valutin dokana file lo omte chu va enchian atuma chu vele ahma workers pakhat thattu khan Suzanne chu tha tumin alo bei ve ngala Suzanne chu rang taka tlan chhia in maka atok hlol maile maka Nena maintenance room a room khana mu thule athil tonte chu a hril taveka makan Suzanne chu beng dain khoma muha dam turin a hrila ti chuan chauka a kalin thingpui avalumta maka omdan chu Suzanne mak ati le maka po chu damdo ina thil thalo tak khleng meka innam hnoi ve a chuan aring hlel tarum mai atuka Suzanne chu hotel pakhata chol hadam turin ariaka chutia amut lai chuan Jefferson Institute atang chuan hospital tur nei turin call adong ta hlol maile ti chuan rang taka in khal chuakin Jefferson Institute ta akalta a achung avalu chuan room pakhata mihring tam tak unconscious a omte chu da kho man ni ti a hmu a hnuwa
Suzanne chuan arukin Jefferson Hospital chu enkwal atumta a chutlai munami security te mu chu hlawin film khur takin akal zela room pakhata avalu chuan Dr. George ming voitam tak an lamrik chu ashia a Jefferson Institute chu mihring tak sapeng sang da thatna na man ni in black market a manto tak taka shalthinani ti a hechuaka CCTV atangin security guard 10 Suzanne chu muin mantumin an uma Suzanne chu tlan chia in ambulance aberu a chu ambulance chuan mihring tak sapeng black market a shal chua tur phur ni in Jefferson Institute le Suzanne thona Boston Hospital chu thokho ni in Boston Hospital a damlo an zai hlo tinglo tia an soichin mitam takte tak sapeng chu la in Jefferson Institute kal tlangin manto tak takin an lo shal thin ti a hrechuak le a ti chuan Suzanne chu a thona dam doi in head doctor Harsa mutura kalin Dr. Harsa chu a thona dam doi ina thil thleng mek bultum tu berti shelovin Jefferson Institute a thil va mu chua le a thil chui chu azong song chu a hril fai takela Dr. Harsan Suzanne chu in beng dai tura hrilin tui in tur a pe a Suzanne tui chu inin a hma a Dr. Harsa certificate in tarte chu a han en chian chuan Dr. Harsa mingpum chu Dr. George A. Harsani ti a muta Jefferson Institute room pakhata an lamrik Dr. George an ti kha hrechuakin Dr. Harsa ngei chu engkim bultum tu ani ti a hrethiam ngala nima sila akai zo tafek mai Suzanne tui ina chuan Dr. Harsan tur lo telin Suzanne pumchu na thutin ni kho khelwin atuta chu vele Dr. Harsan damdoi in staff te chu kolin Suzanne chu zayangai ti in ashila Suzanne alo har chuan in zaina ruma alo oma abula makalo thu chu mu in atha thu le zai angai lo thu ashila makan Suzanne hena laulo tura hrilin in zai chu ama mo thu alo hrila Suzanne ama zai tu tur chu Dr. Harsa ani ti shia in zai ato vai chuan adam kho chuak to don lo ani ti hrethiama staff pakhat lokalin Dr. Harsa hena room number 7 a zai tur chu pai felani to ti in alu thei to thu chu alo hrila nima sela Dr. Harsa chuan room number 8 zok a zai masak angai thu in alo changa Dr. Harsan room number 8 a Suzanne zai tur chu ama Karen zai adu awangin ma ka ngai chu a that alova Dr. Harsa chu aring helta Suzanne chu zai turin room number 8 lama shuai tum mek alo ni a le lama ma ka chu rang takin maintenance room a kalin in zaina room mi oxygen pipe chu endikin chuta carbon monoxide bur chu room number 8 ami oxygen pipe ne na in vu asomani ti mu in carbon monoxide pipe zok chu ati chingala le lama Suzanne chu zaizo to ni in carbon monoxide a hiblu lo awangin unconscious sin a omzui ve talo makan Suzanne chu ko afatin athlamuana Suzanne zaizo ani to nuwa unconscious a omlo awangin Dr. Harsan mak at le a hlau thong le bok makan athil mu chua chu police lama hril vatin police te chuan damdoi in chu lo khleng ve vatin Dr. Harsa chu an manta ti chuan miswal lian tak mitam takina damna be saya an pan thin Dr. mi Nunna la thin sumdo nana lo mang thin chu athora singin nataka hrem anita ani ole tikhan tuntuma tan chuan alo tople ta amunom thrine munom milo ti zong ani ve chuan khongain lo like la tin kan channel hi lo la subscribe lo ani chuan subscribe button sen vote kha min lo me war sak ve don nia thir tu te in zawa in mutu mangtra choi tui vekule